Kan piang thar tur a ni. Ziaktu Sangte Ronald. Johana bung thum chang thum. Tin, Isua'n a chhang a, a hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lo vang, a ti a. Krista Isua ah chuan mi zawng zawng hi mihring thar kan ni vek tawh. A thihna leh thawh lehna tawmpuitua ruat kan ni vek tawh si a. Mahse Pathianin Krista a min dah tawhna chu rinna a kan lo nunpui a ngai a ni. Kan khawsak duh dan maiah pawh Pathianin min siam dan ring lo leh pawm thei lo chuan an nihna lo puiin an khawsa a, mahni anpui te an kawp chhe chhe mai thin a nih hi. Tunah chuan Krista ah chuan thil siam thar kan ni vek tawh. Mahse, a ring leh ring lo chu kan nun dan a danglam a nih hi. Suala awm reng, sual tih hreh miah lo ringtu an awm thei lo. Ringtu chuan van khua leh tui nihna a neih tawh avangin vana an tih angin leiah pawh kan lo nung tawh tur a ni. Pathian ropuina tura thawkin amah chu thlarau leh tih tak zetna nen kan chawimawi tawh thin a ni. Ringtu inti vek kara kan rilru put hmang la dan zia te hi a thenin chawimawina leh fakna te umin thuneihna emaw chanvo neih lam te kan awn tlat a, chutiang kan nih lova inkhawm tui thei lo te kan la awm a ni si a. I thu ni zel rawh se tih hi kan tih tur chu a ni. Pathian hnathawh hmu hman lo hian kan lo khalh fo va, kan lunghnur zamah leh thin. Kan awm dan tur hi Lalpa chunga nghah mai hi kan tih tur a ni. A nihna takah chuan kan piang thar vek tawhin sual chu kan sim vek tawh. Hei hi Kraws-a a thihna leh thawh lehnaah khan thawh zawh vek a nih tawh vang a ni. Kan sualte chu chinral vek a lo ni tawh a nih kha. Mahse, a ring leh ring lo inkarah danglamna chu hmuh leh hriat theiin a lo awm tawh mai thin. A rin Pathiana awm reng reng chu sualin a intibawlhhlawh leh duh tawh ngai lo. Ringtu chuan mihring thar sual reng reng nei lo Krista-ah a nihna a rin avangin Lalpa a thianghlim angin amah pawh a intithianghlim thin. Sual kalsana thil tha tih chu a awmna tur a nih tawh avangin ringtu ringtute hi kan han inti ngawt a, nunah hmuh tur awm chuang si lo hi a tam zawk kan ni bawk si. A hming maia nih hi a pawi dawn teh a nia. Thlarau thianghlim nei lo ringtu kan nih loh nan Thia tho leh Krista chu rinna in a nun tawmpuiin i lo awm ang u. Efesi bung khat chang 13 leh 14 Amah ah chuan nangni pawh Thutak thu inchhandamna chanchin tha chu in ngaihthlak a, rin pawh in rin hnuin amahah chuan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiahin in awm kha. Chu chu Pathian ropui zia fak nan ama ta ngei tlan chhuahna turin kan roluahna tura zakhamna a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.